mi thale mitik imil lawa itei theilo viau chuan nangma lam in enfia viau angai episode masalama khan 4-star dosing level cultivator zong te chuan an bloodline power an manga atopa harsa takin purifying demonic lotus flame chu an sil theita ti kan bua an chau pha hle bokani kha chumin hu chuan demonic flame sil na bottle chu ancient kan ranga junior te chuan man ngei tumin an zuya in beihna na satak an nei nuwa demonic flame chu sawian le hun feng te kuta atop ta ani chumi in chu chuan an pahni chuan an in beita ngala hun feng hian absorbing ability la takanaya yana do chi attack le flame attack te hian ama ngong pakhat ma nei lo osam takin aizo sakveka asoleng heaven mirror technique po activate zui domain siamin sawian chu achunga akhung ta ani chumi nuwa sawian chuan asol skill le 9 sirin heaven red technique mangin hunfeng chu a hne ta hunfenga domain siam atanga yana achua hnu lok chuan Hun Mie Sheng chu a hnunga aron lang hala yana chu tha a akuta demonic flame sil na bottle om chu lak sakatumani mi zongjong chu anmang angveka ma se sawian chuan he hun hi alo ngak reng to ti soin a destructive angri buddha lotus flame chu alo buat sai to Hun Mie Sheng ma tak chun ati puak ta ani chu angri buddha lotus flame puak atanga energy na taklo chuak chuan mi zongjong chu hlat taka anor son veka junar le master yawlaw te chuan sawian chu an ngai tu ale heti la hian hun feng po lo har le to in deputy hall master chuan apan vata hun feng chuan sawian chu mi a takani thuwa sei heavenly frames tam tak inzom khom mangin technique la tak siama se ama ngei po in lemna tak atol pha ngei don ti asoya ma se hun feng hian sawian chu Hun Mie Sheng that thei tur khopin ala chaklo ti asoi bok voile khata boruaga portal aron in honga zian chuan sawian chu alo ko chuaka sawian chu a chaw hle akuta demonic flame sil na bottle chu ala keng zela zian chuan lungpui chunga ada thla ina chu chaw tak chungin alo menga rang takin a chakna ane le le vat theinan recovery pila ei ngal zunar chun a thaim ti alo zot fata sawian chuan a that thuwa rila zian chuan sawian chu anuna hlau thon oma ada awangin a hawa chan chuak lo se chuan lotus pok khan liamna jok a penge yang che ati sawian chuan ngai dama dila a chakna chu Hun Mie Sheng thanan ala tok lo hle ti asei chuta mi zongjong chuan lotus flame po na lam chu an hoi veka mei khu are rwal chuan Hun Mie Sheng chu aron langa a hmuwe thisen kai chu thinrim chatin a rufaya a hmai korpo a chhevek bok Hun Mie Sheng chuan sawian chu adang lam tak zet ti apoma tun ma hun klan terwa manna alo ti chiat photo awangin saw klan po chu afak le ma se Hun Mie Sheng chuan hliamna lutuk atuar tlat lo thinrim zatin sawian akuta om demonic flame sil na chu lak saktumin beile atuma ma se zian chu iana ma lo dingin Hun Mie Sheng chu aman na chhona tumani sawian na thien te po indo turin ain buat sai le ngala Hun Mie Sheng chuan ani chu anu izata achakna dik tak chu an tha thiam lo ni ina sai chuta chuan athil ti thina tak tak chu a chhuwa ta a taksa atang chuan dark energy chak tak aron chuaka chu energy chak tak chu van lama chuan in kap chawin van borok chu ain honga dark energy chak tak le tharau tam tak chu portal atang chuan an lo chuaka chun tharau te chu a taksa an lut veka chu ti lai tak chuan a cultivation level dik tak chu aron lang ta a level chu 5-star dosing early stage ani mi zongjong chu an mang ang veka sawian chuan Hun Mie Sheng hin atira tang khan a chakna dik tak chu a thubreng ani ti a hra chuaka gunan hai chuan thinrim takin Hun Mie Sheng chu ancient clan te inrem na bo chia apua he inrem na hian 5-star dosing le achung lam chu hetiang thila hian zalen takin an chi chuak theilo ti asoi Hun Mie Sheng chuan wi chungin 5-star dosing chu tun hnaya chau a thleng ti asoya 4-star dosing late stage anga chiar alani thei thu le 5-star dosing dik tak anga ngai alani lo ti asoi bok ti chuan zoi hmalma pana sawian hena chuan thuoi takin purifying demonic lotus flame chu ama hlan mei turina hrilea chu thua hret chuan zian chuan thinrim takin chu tiang mu mang chu nei to lo turina hrila ti chuan borok a thlok chawin a spear hangin golden dragon a siama Hun Mie Sheng chu a beita ani
Golden Dragon alampana local chu a hmu chuan Hun Mie Sheng chu a hlau thong lo tak zet ti a hriat anui suka Ancient Dragon Front chu thil ti thei tak ni thin ma se ama ang Hallmaster ne tumna chu an ban san tur ani ati athu soila chon akut chu boruaka a han phara ataksa atang chuan dark energy hlom tak aron puak chuak zui o sam takin Golden Dragon chu atike somhal veka zian po pressure na takin ahnung lama anor let ngal chu mu chuan zunar chuan rang takin zian chu aloman vata elder gunan hai chuan an vai hian inzom khoma se Hun Mie Sheng chakna chu an tluk theilo ni inangai achan chu an zinga chakber po 4-star dosing early stage chau an ni wangani chuti lai chuan Hun Mie Sheng chuan sawen hena chance danga pe don to lo ti a hrila ti chuan sawen lampan chuan chaktakin a thlok pheita chu mu chuan sawen chuan a 3000 thunder movement technique chu activate ngala Hun Mie Sheng lakatanga tlan siat tum chuan chaktakin a thlok son ngala ma se Hun Mie Sheng chuan chaktakin a hnunga aron ngal master yaulaw le elder lin de chuan sawen chu puyan tuma ma se rang takin Hun Feng le deputy master te chu an hma an ron langa an so chen phangin an kong an ron danga in rol lo turin an ron vau zui hi sawen le an hallmaster in car thilani thuan sei chuti lai chuan Hun Mie Sheng chuan sawen chu a hnai to hle a thil ti thena chu activate in sawen chu thil tura in bot sei turina hrila chubi hnuwa a divine body chu a siama sawen chu pam attack mangin attack atum ta ani sawen tan tlan chiat na tura om to lo kut pha lian tak chuan sawen a thlen hma lok chuan mi pakhat hian space chu aron nek honga in ring tok taka om Hun Mie Sheng chu arilu a thlamuang lo nga hle chumi mak tak chuan Hun Mie Sheng chu a hnung lama aron attack leng hmal dora Hun Mie Sheng a divine body po a chengal vek bok chu thil thengan hmu chuan mi zong chu an mang ang veka Hun Mie Sheng ron beitu chu tunge ni ang ti an ngai tua ti chuan Hun Mie Sheng ron beitu hi tu dang ni lovin Xiao Chen ani ti aron lang ta Xiao Chen chuan sawen chu a thla te zinga mi ani thu aron puanga a thla te thi le dam chung chang ro re sak turin Hun Mie Sheng chu tunge ani a zot zui ancestor Xiao Chen a hmu chuan sawen chu alom hle a Xiao Chen hena demonic femina a si na chu a top to empty a zota Xiao Chen chuan tuna chuan a zalen vek to ti a soi Purifying demonic lotus flame chu sil ani rual khan chu hunram chang chu mangin ataksa atanga fire slave mark chu apai chuak ta ani ti in a changa Hun Mie Sheng chuan makati hlea sauklan mi ani taktak empty a zot chu chu hria chuan ancestor Xiao Chen chuan thinrim takin a thil ti thena chu a thla nang hun plan ui chaw kha ngoi mak ro ati a che vela energy chaktak apun khom la chuan Xiao Chen chuan a chakni dik tak a pholang ta a middle stage 5-star dosing a thleng to ani hi a chakna dik tak po ani chu mu chuan sawen chuan Xiao Chen in a chakna pa ngai anei le ta ti a hmu chuan alom hle chuta Xiao Chen chuan a exu la chuakin Hun Mie Sheng bei turin en bot sei ngal Hun Mie Sheng chuan mak ala ti hlea sauklan zinga mi ani tak tak ani chuan ingwain nge a chanchin a hriat ngai lo ti a zota Xiao Chen chuan a zot na chu a ngai sak lo chuta rang takin malama pana a exu divine exa a chantira Hun Mie Sheng chu na satakin a beita ani lau thong le mak ti zetin Hun Mie Sheng chu a hnung lama a hnung tol ngala ma se Xiao Chen chuan a zui zel Hun Mie Sheng chuan Xiao Chen chu hun eng mo chen block turin a sol chen le a sol la chua tira ma se Xiao Chen chuan o sam takin chu technique chu a kat dar vek chumi hnuwa chuan Haven Shattering 3x technique chu a activate zui le ngala chu chuan x chakna chu na satakin a tipung ani slash saktak mangin Hun Mie Sheng chu a bei le ngala chu block tumin Hun Mie Sheng chuan a divine figure chu activate vele theitop chu in dan tumina beya ma se slash chuan a hnung lama anora space barrier tam tak ati chebok Xiao Chen chu Hun Mie Sheng laka chun ala chak rem hlea a chan chu Hun Mie Sheng hi 5-star dosing thleng hlim early stage chau ala ni wangani chumi no Hun Mie Sheng chu Xiao Chen chuan second slash mangin a attack zui le chu Hun Mie Sheng tan dan thei ani talo slash in a sutwa chuan thisena phu chuak thota liam tor chung chuan Hun Mie Sheng chuan assault warrior shield a activate le ta a slash attack te chu a block le ta ani atan Xiao Chen chu beile na huna omlo a in veng thei ram chawani Xiao Chen chuan Hun Mie Sheng be chu top san ala tum lo na samaya Xiao kan mak thil ti thena activate zui le saka he hian a chakna chu na sale zulin a tipung hal slash voi thum na le hnung ber tur a buat saya
a attack nun ber chu a hla om hle Salt Warrior sil chu alaya a phel phoka slash chuan Hun Mie Sheng chu directin a suzui Hun Mie Sheng chu a hnung lama lungpui lian taka chuan chakzetin a thlata ani mi zongzong chuan ancestor Xiao Chen a chakna an hmu chuan an mang ang hle a Sawian point ancestor Xiao Chen chu thil the tak ani thu a soya he hi illusion a hun re tak adam kha thro thei chan po ani nge yang ti a sei bo strike chak tak voi thum dong ma se Hun Mie Sheng chu aladam chuaka zoin ading shuak le chu chu mu chuan Xiao Chen chu anui suka a tha theinan a chakna tak tak a hman angai don ti a sei heti lai hian Hun Mie Sheng chuan hun kanami elder old demon ti a hriat chu a kova ngoi renga lo thlireng to lo tur le alo chho hun ani to ti a hril chu thon hriat chuan mi zongzong chu an hoi kual mala Sawian chuan an bula hun klan member Hun Mie Sheng ai po chakjok in thupa om ti a hra thiam ngal chuti lai chuan voi le khata Hun Mie Sheng hnung lama tang chuan opakha thian Hun Mie Sheng hian keiputar he min ti beidong takset ani aron ti chumi rual chuan boru ka space portal ain honga putar pakha chu muang chang hian aron chuak ta a hming chu hun mu ani a first star docent late stage level cultivator ani Xiao Chen ai pen a chakjok ti na ani chu gunan hai chuan a hmu chuan a thin rim hle a hun mu chu hun klanin lai hmuna hian an ron tir ani chuan ensiang klante indrem na chu an za lo tak zet ti asoya chu hriat chuan hun mu chu anui suka chu tiang enga ma angai lo thu le Purifying demonic lotus flame mu theinan engki man ti don ti ina changa a thu soila chuan hun mu chuan sonic soul skill activator to tam tak an lo chuaka heng to te hian thom hlom tak tharau po ti se thei an ron siama chu ta om zong chuan sonic attack chu an tuar tanta ani ma se voi le khata golden energy hi muang chang hin alo langa o sang takin chung tot zong chu aron ti cheveka mi zong chu an mang ang hlom hle tuini he tiang thili ti ang ti an ngai tua reilo te space portal la rain honga portal la tang chuan bong chunga chuang chungin build tower ancestor 6 star docent early stage level chu alo chuak ta chu mu chun elder lin chu ancestor si baibuk chuan akun ngala he hi build tower ancestor ani ati build tower ancestor chun elder lin chu ena alo puiting to thule docent level po alo thleng to ti asoya a fak le elder lin chuan akai hroina wang liu ani thu soin lom thu a sei bok hun mu chuan build tower ancestor chu a hmu chuan ekti turing nge lai hmuna alo kalti a zota build tower ancestor chuan hun klanin an inrem na an bo cheta wangin inlan meilo chu du thlan tur dang anei lo ti ina changa chuta hun mu chuan Purifying demonic lotus flame chu hun klan te ta tur ani thu a sei vele in ral lo turin avol zui bok an klan chief hun tian di chuan level 9 alchemist chu man a hre ho lawang ti a hril bok ma se build tower ancestor chuan a hlau lo na sameya muang chang nui chung hian hun klan chief hian hun rei tak chung min target to a ma se min laman thei chuang lo chu ani hiti ina chang le ta hun mu chuan chanlet meidan tur a hrelawa angoya build tower ancestor chuan Xiao Chen lama hoya Xiao Clan chu ti boral thei ani lo tak zet ti asoi blood x Xiao Chen kumsang khat chuang adam chhona chuan ati chiang ani ati blood x Xiao Chen ti minga hriat chuan Hun Mie Sheng chuan tunge ani a hra chuak ta Xiao Chen point build tower ancestor chu chi baya buka hun re tak nuwa anin hule ta ti asoi chumi nuwa build tower ancestor chuan Sawian chu Purifying demonic lotus flame chu a hena hlan turin angena Sawian chu he build tower ancestor hian a hma in Mie Sheng laka alo chan him to ti a hre chuaka chu wang chun a ring ngama flame silna bottle chu alam hoin avom ta chu mu chuan hun mu chuan demonic flame chu man tumin apan ngala ma se build tower ancestor chuan space relocation technique among ta ani a hnu loka chuan hun mu ina aman mei to tur ni alang bottle chu build tower ancestor bula chuan aron lang ta zoka hun mu chuan build tower ancestor hian 6 star docent chakna ane mei baka space manipulation lama thiamna anei ti a hrengala he wang hen ma chona harsa hle don ti a hra thiam ngal chuti ro chuan deputy master chuan hall of souls chuan build tower laka hun re takal ta tang to khan malak an du to ma se he 6 star docent expert chak taka wang hian ma an langam mai lo ti le hun kan chunga po build tower ancestor ang cultivator chak tak ang hi an claim he ti a seibok chuti lai chuan build tower ancestor chuan akuta om flame sil na bottle chua ena achunga chuan Purifying demonic lotus flame alang nung renga ni ti a hria
piltawar ancestor chuan dimrik frame chu a bia alem chan chu du tok turin ati mi zong zong hriata dimrik frame in atum ber chu mi zong zong in sual in tha tira chu chu hmang tangkaya a hlok na lo tel atum ti asoya chumi ani theinan chuan a in sil tin me ani ti asoi bok ma se adu hun na alo chuak thei ti na ani chu thuan hret chuan Hun Mie Sheng sawen le midang zong zong chu anma ang ta hle me piltawar ancestor chuan asoi chun zoma dimrik flame hena midangi bum the ni mai thei ma se ke chu min bum thei lawang ti in flame sin na botol chu borwa ka apaya ama thua alo chuak du lawani point annor chuak tho tho don ti a hril athil ti thena man rual chuan flame sin na botol chu apuak dara lotus lo par chuakin purifying dimrik lotus flame chu aron chuak ta thinrim takin piltawar ancestor hena engtinge arwa mana chu ati boingam ti le thi adu le du lo azota sawen le midang te chu anmang ang hle sawen chuan dimrik flame hian tumnei ranin mi zong zong ain suala anin tha theina ai sil tir me ni ti asha thiam ta chuti la chuan piltawar ancestor chuan mong chang in dimrik flame chu achanga central pensa zalen taka awa kol aphal theilo ti a hril achan chu chu tianga ti chuan chetan satak a thleng dona sualna nei lo tam takin an thi pha don ti asoya borwa ka thlokan pa chuan hunre takal ta khan purifying dimrik lotus sen chuan lai hmuna hian asir che visual tak ini awangin lai hmun hi chua san thei ini lawati purifying dimrik lotus sen hinga hriat chuan dimrik flame chu a thinrim ta hle meya kumjam tak chungrin om takin dimrik sen chu arong alo bo sak to ti thinrim takin asoya chuti chungpo chuan chu karin omna chu tiang hi min chang le tani dimrik sen chu backlash wangin athi ti soin anui zat zuya thi aphu tak zet ti asoi bok ti chuan purifying dimrik lotus flame chuan a chungchang thu chu tu main anrel theilo ti apuang ta a thil ti thena phangin divine star chu lian tak asiam ta ani vele khata star chu lian tak chu alo lang ta dimrik flame chu anui na sa hlea piltawar ancestor chu midang zong zong ruala thi tura in pot sei turina hrila star chu chuan akuta phara akuta humrual chuan flame chu anwai lamatang chuan anlo chuaka sawin le a thiante mei baka midang te po chu aron beita ani sawin chuan theitop chhuin bunga tuma ma se ama a dimrik flame energy om chu achala aron engle ta thut mai flame in anron sudon la tak chuan zunar chuan alo hruason man hlawa chuti la chuan piltawar ancestor chuan achakna phangin sta chu lian tak chu ti chiat tumina beya ma se dimrik flame point aron beilet ve bo chu wang chuan ahma a piltawar ancestor chu silt asiam hala chu silte chuan alam pana flame local te chu alo danga ma se purifying dimrik lotus flame chuan sta chu atang chuan energy beam sak tak activate ta energy beam chu a hlom hlea piltawar ancestorin in vena silt asiam zong zong chu ate chengal vekani dimrik flame chuan piltawar ancestor chu ain hliam hle tura angai ma se a hnuloka chuan himdam takin piltawar ancestor chu alo lang lea boruka chuan thlok chawin a kut chu han phar chuaka dewdrop haven technique ti a hriat chu activate ta ani a kut zum tang hmora tui far khat alo in siama thil hlaom lo le te takte angin langma se thil ti thena hlom tak a keng telani piltawar ancestor chuan chu tui far khat lek chu statue lam hoya aka chu rol chuan golden needle a chang hala chu chuan divine statue chu sutlang zokin anung lama chuan black hole lian taka a chang zui hala chu chuan zol zoin statue pumpui chu a hi bo ta vekani chu chuan hu chuan mi zong zong chuan piltawar ancestor thil ti thena chu mak an ti hlea purifying dimrik lotus flame ro a thingrim zual hle a zalen theilona tura ti top tum tu a piang chu a fire slave a refine vekanga halral vek an ni ang ti soin a au chuaka a thu soila chuan a refining technique activate turin chunglama a thlok kang le chu ti rual chuan piltawar ancestor chu anui zata piltawar ancestor chu pilme ni ti soin a refine nuwa enge thling don ti chu a hrecak hle ti a soibok machine dang te chu vai khata refine nuwa chuan a fire slave an ni vek don ti a soi le boka chu tianga a soi hnu chuan purifying dimrik lotus flame chuan heaven refining ancient formation chu a activate ta he formation hi a hlom hle ni in a langa ceiling formation angin a thok bok ko pahni alo langa
pakhat chu van lama tangin alo chuaka pakhat chu leilama lava atang chun alo chuak thum Purifying dim ni glutas flame chu anui na sa hlea he great sealing formation hi atir chuan Purifying dim ni glutas sen in ama silna tura asiamani ti asoifia ma se tuna chun amaster thuruk te chu atha thiam to a amaral thoma achan tirta ani ti asoibok he demon flame domain chunga hian tumain an the theidon lo ti asoi le boka mi zongjong chuan an chevela chakna ron pum chu an hrachiang hle ran takin dimnik flame ina formation a siam chun a hwal bet ta veka barrier cha tak chunga chuan an tang ta veka cultivator chaklo zok te chuan hreo man tur ngala hunmu chuan ami te thlan cho pui tu bit space a portal hona tuma ma se a theilo Hun Mie Sheng chuan a chana zota hunmu chuan technique hi purifying dim ni luta sen technique chak tak ani thu a soifia he barrier chunga tanga chua hi thil har sa tak ani ti a soibok purifying dim ni luta flame chu hlim takin anwia an vai chun a fire slave a chan tir vek don ti a soinon le mun tina me a sur tanta chu meina a suta piang cultivator chaklo zok te chu fire slave an chang tanta ani deputy master chuan Hun Mie Sheng hena enge anti don ti azota chuti lai tak chuan pil tower ancestral chuan mi zongzong an tho ho angai ti asoya heaven refining ancient formation hian array pani heaven array le art array an nei ve ti asaifia chu chuan kor pakhat ve an nei ti le formation ti chetur chuan kor pani hi ti chet angai ti asoya pil tower ancestral chuan heaven array chu ti chet tumin an be don ti soin hunmu le apol te hena art array chu ti chet in lo tum ve turani ati thil dang ti thei om lo ti hriin hunmu chuan arem tia a hote chu an hmoya art array lampan chuan a hruai ta a chu ti la chuan pil tower ancestor chuan Xiao Chen gunan haile zian te chu a hnungzuya heaven array chu arwala be turina tia an rem tia chung lampan chuan an thlok chho ngala sawian zuna le master yolo te point tran pui ve an tuma ma se sawian a chal chu a eng le a ataksa chung tang chuan opakhat hian ataksa chu reivak lo ahman sak angai ti aron soya ahman no chuan formation chunga tang zongjong chu an thivek angaron ti sawian chuan chu amak tak chu a hria chuan amang ang hlea ma se a then te chu pui atum le chuti la chuan purifying dim ni lotus flame point heaven refining ancient formation chunga tang chuan lotus formation pahni activate zui le a hing lotus te hian mi zongjong chu a chunga a khum vek anga fire step an ron chang vek don ani piltor ancestor thopek angin mi zongjong chuan an technique chak berber da chu an bot saya lotus flame chu ti chet tumin an beita a sawian point a 9 river pump technique amang bok ma se sawian chal chu aron eng le a nga lo betu bok chuan aron bele a heaven refining ancient formation chu a thokim main hunrei lo te chunga tan ataksa chu ahman sak angai ti aron thil le a ahman sak lawani chuan an zinga pakhat ma andam chok lowang ti soile in ama chau in ngai to loin a thede chu ngai to turina tia a phasan don lo ti atiam bok sawian chu hoi kwala a thende chu an boi tak je ti le purifying dim ni lotus flame be na chu an dang thei don lo ti a hmuwa heti la hian demonic flame chu anui na sa hlea mi zongjong chu anui zata an chakna phanga formation anti chet the anin ring chu mi a ani thuwa sei he formation hi purifying demonic lotus sein half body level nge in asiam ani ti asoya anti chithei ngai lowang ti a hril athu soila chuan flame lotus te chu ati chak zuwa sawa sawian a thian te le midang zongjong chu an boi ta hle revak lawa lotus pani te chuan an vai chun a khu bo ta veka po na sa tak alo chuak zui purifying dim ni lotus flame chu anui na sa hlea a master purifying dim ni lotus sen chu a hrai chuak ama chu leile warina an ven him tlat thil siam dang lambik ani thu le ti chet tak tak thei ani ngai lo thu asoya chulai hun chu kumsang tam tak nu a chua sam thei nge do ni in a hria alom hle ma se me khu are rual chuan mi zongjong ladam vek chu a hmuwa amang ang hle engtim nge an ladam vek thei ti azot master yola le bidang point thil thleng chu mak an ti hle ti chuan zunar le zian chuan sawian chu an hmuta a mi zongjong chuan ena laman hoi veka sawian taksa chu alo eng chuaka zozoin boruaka chuan aron in her kuala ora chu adang lam vek ni in an hria midang in ataksa an thunun angmain alanga asam chu aron var veka atunga chuan hlimthla sado figure aron langta a mi zongjong chuan makan ti hle hunmu chuan purifying dim ni lotus flame sado figure ani thu aron sei ma se piltor ancestor chuan a hre ngala
Purifying demonic retas flame ni lovin Purifying demonic retas saint nge ani ti asay Purifying demonic retas flame point a master ri mu chuan amang ang hlea sawin taksa kal tlangin Purifying demonic retas saint chuan mi chungin little demon ti inakawa anin mu nun ber tlang khan hun re tak aliam to ti asay bok Purifying demonic retas flame chu makti takin ading renga ti chuan heta hian episode chu atop ta ani